Terminator kumsa khazakua somret palivel khan science thon thu the Terminator chu aron lar chuak luai ani kha achang tupa harnol ta khan hachang thiam bok nen tun thlenga film en hlo ber te zinga mi halan renga ni hi kha thon thu a khan Sarah Connor chu Los Angeles khopuya robotin tha tumin nauma hun lo lom tura ama tir tu robot ho boss thattu tu alaron paidona wangin robot khan tha atum mani kha kha thon thu kha thil ni thei chi poal ngai ani lova thil thleng tak tak nen phei chuan han khai khin chi po hani chi in alang lo amai ro chu kumsang ni a champhai khopuya tual tha na pani thleng ero kha zongin kha thon thu rong kha apol lek lek mai ka ti chol khat khat em po thling lo in kara meri la lom pui ti hingpu pani ta chu champhaya rap thlak taka tha hania thil mak tak mai chu heng mai che pani thi te hi an ming ngai nanga an mel po ain ang hle mai chung baka chuan an thi dan le tual thatu khosak dan chu ain ang em mai boka an ruang mu na po khodai fem ve ani tlat mai mitam takin he tual thana hian in zom na henga motak chu ane ngei po an ring reng ani serial killer tu emo ron la tanin chu serial killer chuan Terminator thon thu kalma ang khan set ala ani mai lo mo kumsang ni kum top lama chuan mi pui chu an ral tin hlom hle maya tu ber re mo chu tual that tu han ni chiang mai si mei chia abikin meri la lom pui ti hming putan chuan thamu taka mut a har to fu ang le meri la lom pui kol ni chu kum somli pariat mi hania champhaya rural bank ka loan officer na chel lai mek ni in apasal nen chuan lim takin champhai khodai mai tlang ve ngan tia chuan an cheng du na ni an nu pa hian taima tak ni in an khosak po anuam le renga an thenom te an thiam te le an chung khat laina te po in an ngai na em mai minun tuang tak le nu pain ngei tak mai han ni in atuwa ma chu rui hlowe mo suan na lam hoi thila hanin nam hnoi hriat ani ngai lo bok chu tiang te hani awang chuan hetia meri chunga thil thleng tamai po hi hriat thiam a harin police te tan po malak ngai na po awang le reng ani October ni som pani kumsang ni jing lam mania dan pa nga in meri chu athowa in chung thil ti fel zo nu in anna akala jing dar kuwa hanin na chu sanani ma se meri chuan a tho na hmun a thleng mi alo thung meri pasal chu rawani in kum nga lai ani nei to he chuna veng ma zat anin bethin kha ani sia chumini chuan meri chu abiak the tlat lo awang chuan tlai lama chuan angai a tha to lo hle mai tlaya po halo la hon lo wangin anu pui fa masa Marilyn laldu sakinen chuan police nena mi vo report chu an thelu ta ani chu mini vek chuan tu ma om lo na leileta kar kang sia mu ani nge jinglam dar somvel khan champhai ps chu phone a biak po hania engemaw kang hau ma wanga hriat tirna ani a hnu dewa police te chu lo thlengin ram kang emaw han ti chu motor kang alo ni jok ti an ron hreta a kang chu an thelmi hnu chuan a chunga meiche ruang kang ut vek chu an hmuzui ta ani police ten tunge ti an zon fe hnuwa merilal ompui kol ni ruang alo ni reng mai kang mei na sataka wang chuan hnu chui po a har sat pha hle mai a mai ro chu tual tha na nge ani ti chu alang chiang thung Mary Parsley anin nei jungbun chu aboti an hret heya chu chuan in rok na lam rong kai ani ti atilangin an han hria chu ti ruale ro chuan chu tianga sumdu wanga tual that ni si eng wanga akar chu lalowa hal nge ani ang le ti chu zona om thei ani le ta in suam le in rok wang ringot chu ani lo ti kar an hal dana tang chuan a chiang le bok si chu chuan nu chui tu te lu ati hai le mai ani thil thlen dan vel an han en chian hnu le thu hre tu ma anom lo bok si awangin tual tha na satli lo tak ni in an ngaya an hnuwa thil thleng an hriat zui le tak nu phei chuan he thu boi hi ati khir khan le zual ta em mai ani
nililek aliam nu Mary Colney po an phum nu October ni som paruka chuan Merily ni chuan chanchin mak tak a hrele ta ane anu thina chungchanga nu chui tu te office dor turin a chuaka police te chuan Mary Colney ruang dangan mu thu an lo hrilani Merily ni chuan anu chu an phum zo deuh chau ti a hre chiang si chu tiang thuin adeng le phe chu makti na hlirin a khat ani bermai ma se a hnuwa ruang chu anu ni lovin Mary la lompui dang Mary la lompui tlau zo kani ti an hrele ta ane Mary la lompui tlau an ming mai ba ka Mary te pahnih chuan in an na tam tak han lo nei reng mai chu chuan chu case chu atirap thlakin atingai nom chho le zual ta em mai ani Mary tlau chu Mary Colney ai chuan anau pang dewa kum som thum pakua ani amai ro chu an sam adum ve ve ba ka an mel a in angin an mel a thadun hle a midang hip na an nga du ne em mai ani Mary tlau po chu nin chom na tur na thatak nei ani ve thowa champhai khopui dai fema a pasal ne na cheng dun tho ani bok October ni som paru kum sang hi khan champhai police te chuan Mary tlau ruang chu a maloka Mary Colney ruang an huna atanga mel som ni panga a hla an hua alua silaya ka ani Mary tlau chu ram ruak mun re lai taka akar chunga thin an hua ni khopui dai fema chuan mun ol tam tak awm na in an ruang hmu na mun ol chuan in an na riu an la nei zui le ngal an nun dana le an thi dana chung me se pan hi te chuan in an na an ngal hle maya chung te ani awang chuan an thi thuwa zo na apiang na salo thelo ani tunge chu mi te pan hi chu thadu tang le nu chui na an tran ta thu nei tu ten thei top chu in tual tha chan chu chui ma se ma an son mo hle maya chu takara Mary tlau chu tha alo ni vele zel bok nen thu nei tu te lu chu a hai hle mai ani Mary tlau khu a thi lai khan champhai khopuya Ebenezer Hospital a nurse na thoklai mek ania a thopui te le ama hre tu reng reng chuan han ngai na em vek mai ani chuti ruale ro chuan lalrin noma chuti laia mel nurse na thok ve tho nen chuan anin rem vak lo thung a chan po lalrin noma chuan a ngai zon wang ani a tir chuan thian in ngai na satli ang mai in a chea a hnuai ero adu na chuan amit ati delin a hoi hom lo sot le mai ani Mary chuan pasal nei lai ani thuin a hniala chuti chung chuan oma chuan habei sei lui zui zela ti thai le en thlak pain azar buai zel boxi arai deuh hnu phei chuan oma chuan Mary do kana calendara chuan athi hun tu ti te chuan lo chin chia boka chutianga atana a hlau om thei don ta kha chuan an ho tu te hnena Mary chuan oma chu a hek ta hare ama mai ba ka thil thleng hriat pui tu a tho pui te poin an lo pui bok nen October ni som pathum Mary bo ma ni hnia khan oma chu an ban ta ni Mary chuan a bo ma khan pistol chu akar hnuaya a thuk ru reng thrina silai ngai na chi ani sa lem lo wangin chutia pistol a leita chu a thian tele hama hrechiang tu te chuan mak an ti in lau thon ane ani ti han hriat thiam pui ta hane ama la chu silai ngai na ani lo kan ti to kha a man dan te chu a pasal chuan a han zir tir ang lop lopa thiam nal tak han ti tur po ani lem lo khatia oma han ban ni kha na tho pui te chuan an ha kal to lo tur le hina omri turin an rona a chan po oma chuan Mary chu hu adu thu le hanin thleng po thla mai an hnial lo thu ha seiwa ani October ni som panga chu Mary hanung chunga an hu hun berni chu hani ta a khamini khan Mary tlau chuan a thian nu ngai chu a bia SMS le phone call in na be bok an nuwa ngai soi le dan chuan bungroda khom nai na tangin min ron bia ama ti buaya ti thai tu anom thu haron soi ani ome chutia thian nu a biak nu loka chuan police lampo a be bok ani ome chuan in biak na chu van tlang hria ta tar lan ni lo ma se chu case boy pui tu detective pakhat soi dan chuan
a hlau lu tuk tong kama wang chuan ngai thlak a hreom thu le tual that tu chung chang engma a soi man lo thu a soi hetia police biak nu hi chuan asul nu chui zui tur hom to lova a ruangan mu chu ani zui deuh mai ani ome tlailama chuan an in lama a hon lo awangin a pasal kumsom pasari zet alo nei to mai kala chuan mi bo chung chang chu police station a the run halani Merila lompui kolni thi dan le Merila lompui tlau te thi dan chu ai nang viau na in Merila lompui tlau chu alua ka hani thunga amai ro chu an pani hian an kara mu ve an nia Merila lompui kolni kha chu aruang an hala wangin a thi dan hre theilowa Merit lau ero a thi dan hriat chian hani thung atira kha chuan Merit lau chu manin tilhum ang viawin an hria masea hanbel chian hnuya ero ataksa kutla na hnu mu ani baka aka chu engemo a no sakni in akar chabi pona mu ani bok atira chuan hu chui tu te chuan lalrin oma chu an ring hel hal phota masean hanjir chian deuh hnu chuan oma chu Mary pasal Michaelanen chuan an loin po hle ti an hre chuak le zela atira Michaela chuan hu chui tu te apui tha hle maya masea re deuh hnu chuan apui thadu ta hau lo mai polygraph exam ti tura an ngen na te chu an hiala dan hremi ruain nu chui tu te tho pui lo dan ha zong chobok chu baka afanu kumsom paruk mi chu thu nei tu tenen in biak a phal sak lo bokani police te point chu tingotin a in puan tir thei bik silo Michaela man tum chuan a han bei chin ma se a ukil kal tlangin alo in tlo khal sa box sia wangin man ngot thei ani bik silo chu baka thu hre tu le fin fiana ti tham man nei thei box silo nen lalrin oma an rin hlel ayana sama chuan Michaela chu an ring hlel ta zokani ti chuan arukin an chui chho tareng boka nu chui tu te chuan angai na an threlo hle to na in chu ti an han chui chian tak tak ta ka chuan rin hlel om dang han hule zel boka Merit lau khan asilai kha akar thut na hnuaya ada thin ti hretu chu ama nai tu te bak an nilawa chu wangin a pasal chu arin hlel om hle ti an hre thei ta a chu baka an nu pa hi ngai zong chung changa an rem wak lo ti te chu an hriat chua bel sel bok tin Merit lau akau na mi cheng nuai nga chu alo la chuak ti te han hriat chua bel le zel bok nen chu ti an han chui chian le zel ta ka chuan phone company lama an call record te bi chian hani boka Merit lau boral ma a police a call nuwa khan Michaela chuan Mary chu voi engemaw zat abiati hriat chua ani le zel bok nen Michaela tan po biru reng chu a har sa chho ta hle mai ani Merit lau chu tha ani khan athil hlu engma lak sak ani lova anin nei zungbun chau abo chu po chu a hnuwa an fanwin abung rozinga a hmu chuak le ta Michaela chu rin hlel azual chho ta em a ti chuan police te chuan police station lama an ko tange nge ani hetia ko ani lai hian afanu kumsom paruk mi chau laldu omi chu thu zo fi ani boka Michaela chuan a phana saviona in afanu in puan na tang chuan rin dan han nei thiam thei ta ani chu ti chuan zo kho thar check posa mang suan munga palian lam deu akut bor veilama tatu luru ro le mom chu loman turin thu han thon khalani laldu omi chuan apa le chu pa munga chu annu bo ma khan champhai bethel venga amuduna chumi hnuwa lalrin oma tenen an pathumin venglai thingpui dora a hmu le thute apa phone manglai angai thlak ruk atangin chupa chu tual that turin aroi nge nia arin thu hasoyani apa hian ngai zonga nein anu hi ngai zong nei angalan tir adu awangin lalrin oma po anu pui ngai zong turin athlem ani arin thu asoi nge chu tiang te thilom dan lo ni ta ka chuan police lam chuan champhai hotel zong bia in mangsuan mu nga chu an zonga limna hotel a chuan thakhat set a khosato ti an hre thei ta ani chu ti chuan azan la chuan police te chuan mu nga chu manin an dop tran ta a an rin hlel ang nge in ati ani thuain puang ta ani mu ngain puan na mu nga chu Burma sipaya polo tang hrep to ni in an sipai thabik zinga mi ania kumnau pangte in a pension hnu hian mi hau sahawin hlo neya mi that turin an roi thin ani Michaela po hian cheng noi nga pein anu pui that turin alo tia
mai ro chu merilal ompui kol ni kha a riat sual pal wanga a tha lo nia a chet sual awangin a hnu thup nan a kar chopin a hal lo ni mai kalanen phone an in biak nuwa ati sual chu siam that atiama ma se merit lau khan riat ruk na ane nge atum bangin a that mai thelowa azui ruk lain a thian te a phone ni na ria police a call man lawa ma se anin biak mu mal main aman man ta ani police te chuan lau thong ori bak engma an se man talawani mai kala khan thu zo fia du hane awangin mai kala anga chung chu aka anno saka tlan chu atuma wangin voi kha chu an hek bok chu chuan police te apui viawani kha mai kala halo thlen nu chuan police te chuan a che ka ming ziak turin mai kala chuan a che ka ming ziak turin atiluya azia nuwa asilai thuruk akar sit noyami chu la chuakin an kap luma manin tilhum anga lan tir an tumna in nima sila an van duwe siamin akar chabi ka ko pona an thlau lau maya chu chu police ten han van nei phata ani chu ti chuan mu nga ber a in buan tak sia chuan mai kala po lo thei lovin a in puan halo ngai veta a ti chuan an panin dananga an chung thu ngai tu tur ni in ko chuan dam chung lung in tang turin atita hani